Keimah hi Rev. Vanlaldinga ka ni a, Mizo Christian Church Indiana a Senior Pastor thawk mek ka ni. Vawiinniah hian hei Pathian tanpuina kan chang a, Pathian zarah dam takin hun te kan la hmang chho va, Kohhranah te kan khawtlangah te pawh Pathian awmpuina kan changa dam taka hun kan hman avangin kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Aaa hei Pathian thu lam tlem han sawi ka duh ve leh a, tah chuanin a hmasain John a bung 14 changkhat changhnih kha tlem khan chhiar ange. In thinlung a hmang ang suh se, Pathian ring ula, kei pawh mi ring rawh u. Ka pa inah awmna tam tak a awm a, chuti ni suh sela in tan hmun siama ka kal tur thu ka hrilh dawn chu em ni? Vawiinah hian Lal Isua Kristan a sawi an man dawn zana a zirtirte hnena a thusawi hnuhnung a ni a, in tan hmun siamin ka kal dawn Chuvangin nangni in thinlung mang suh se, hlauh pawh hlau suh se tiin kan mang an hi a hlau em em a. Tun ang hun Coronavirus avanga khawvel a khur leh a mang an lai hian Lal Isuana in thinlung mang ang suh se a tih hi Pathian ringtute kan nih avangin kan za a chu chu kan thinlungah kan vawn ngheh atan Ka han sawi duh a ni. Tin, kan thupuiah chuan tunlaiah hian hei khawvel pumpuiah ina awm tura thuchhuah a ni deuh vek mai a ramtinah. Chuanin thuchhuah rei ah April ni sawm thleng tih pawh khan ni 20 thleng tia April thlaral thleng tiin ah a rei lam khan Ina awm a tul zia hi a rawn lang chho zel a, chungte avang chuan heng hi tunlai sorkar thuchhuak ngawt a ni em tih pawh kha keini ringtutena kan han bih chian ve pawh a tha a, chuvangin tlem ka rawn sawi ve zawk duh a ni. Tunlai khawvel puma inah awm rawh tih stay home tih hi kan hre hlawm viau mai a, hei a tute pawhin kan hre ta a ni. Mahse, khawvel ramhruaitute thuchhuak mai ni lovin, hmasang atang tawhin Pathianin chhanchhuahna emaw thil ropui a tih dawn chuan ina awm, stay home, hi a lo puang tawh tih kha kan zahin kan hre tlang thei mai awm e. Genesis bung sarih changkhat changhnih te kan en chuan, Nova kha an himna turin lawng sa turin Pathianin lawng a tuk tir a, tichuan lawng a zawh khanin Pathianin Khaile Nova i chhungte nen lawng chhungah lut ru a tia lawng chhungah a luh tir a, tichuanin an kawngkhar pawh Pathianin a khar a, pawn lam atangin a char hnan tlat a. A tumah va chhuah mai mai theih loh leh pawn lam atang pawh va tihbuai theih loh turin Noah te chhungkua kha Pathianin a hum tih kan hmu a ni. Inah an awm a, pawn an chhuak lo va, tichuan pawn lamah chuan ruah a sur a, tui a let a, harsatna mak tak mai khawvel silfaina, khawvel mi zawng zawng te an thih a, nungcha zawng zawng an thih vek lai khan Nova leh a hnena lut zawng zawng te chuan him takin an hmang tih kha kan hmu thei a ni. Chutiang bawkin Israel te pawh kha hrileng laka an himna tur fapa upa ber thih dawn zanah pawh khanin anni pawh inchhung an awm vek a, kawngka biang pahnih leh kawngka lu chung beram no thisen an ta te chu mi avang chuanin kal hlenin an awm a, thihna lak atangin, hrileng lak atangin an him a ni tih kha kan hmu thei a ni. Chuvangin ina awm pawimawh zia hi tunlai chuan sorkarah te pawh an in rawn puan ang hian a tua te pawh hian inah kan awm hi a mamawh a ni tih kha khan sawi tel duh bawk a ni. Tin. Abrahama pawh kha vantirhkoh vin a rawn tlawh tum khan inah a awm a, tichuanin a mikhualte kha a lo lawm a, thu chuvangin thu pawimawh tak mai a hnenah khan vantirhkoh ten an hrilh ta a ni. Genesis bung 18 kan en chuan Lota pawh Sodom leh Gomorrah hrem a nih dawn khan inah a lo awm khiau ve mai a, tichuanin Sodom leh Gomorrah hrem a nih lai khan anni chhung chu an him ta a nih kha. Israel te hrileng lakah an himna turin kalhlet kut zanah a Inchhungah an khawsa a beram sa an ei a ding chungin inpeih sa rengin an ei tih kha Exodus bung sawmpahnih a kan hmuh ang khan ina awm a mamawh em em tih thu hi a ka han sawi tel duh a ni. Tichuanin hei Lalte pahnihna bungli thu kan en chuan Elisa leh hmeithai Pakhat chanchin kha kan hmu a, kha hmeithai kha sum a puk a, tichuan a sum te a neitu ten an rawn thing a, pek tur a neih lo avang a fa te an laksak dawn a, chuti khawpa buaina tawng a ni. Amarawh chu Zawlnei Elisa hnenah a lo kal khan a awm a harsatna a han hrilh khan Zawlnei Elisa'n a tih chu inah engei neih a tia, kha thawnthu kha kan hre vek a, kha hmeithai khan a inchhungah kawngka a inkhar khum a tichuanin sahriak an neih zawng kha han bun chhuak a, tichuan bel an neih zawng zawng kha an bel zawng zawng a khat ta a, tichuanin an leiba zawng zawng rulh theihna tur te, a chuang a liam an ei tur te thleng khan hmeithai khan a nei ta ni tih hi kan hmu thei ta a ni. Leiba rulhna tur malsawmna luang liam kan dawng tunah ngei pawh keini America awm ho te chuan hei tuna kan sawi tak ang khan nichina Pu Chhana Tlangzawl paina min hrilh ang khan tunlai phei chuan hei Covid 19 relief fund te a lo thleng a, mi pakhatin cheng sang zahnih Han dawn tawp mai chu thil ropui tak a ni. Kan bank a khawngah dollar a rawn pung ta luai mai. Chung te avang chuan Lalpa fakin awm rawh se. Hetiang sum kan hmuh te pawh hi Lalpa zar a ni tih hria a, a hnenah lawmthu sawitute kan nih theuh theih nan chu chu kan sawi tel duh bawk a ni. Chuanin Hei tunlaiah hian inchhunga inkhung tura thupuan a ni a, kan inchhung ruak hi Lalpan luah khat theuh rawh se. He hun chhung hian chhandamna kim kan chan hi Lalpan a duh a ni. Tak a thlarau chhandamna kan nei a, rilru, thinlung, Thlaphang leh mang anga awm lovin a chhandamna changtu kan nih leh kan taksa ngei pawh a chhandamna changtu kan nih hi Lalpan a duh tak meuh a ni. Chuvangin kan inchhung kan awmna ah hian Lalpa in min luahpui sela, Lalpan min chenpui tlat se, nu leh pa te u kan fate kha Lalpa humhimna hnuaiah nitinin Pathian thu i hrilh ang u khai. Ni tinin Pathian hnenah i tawngtai pui ang u khai. Chuti chuan he hun ah inna awm tura hun kan neih chhung hian kan fate nen intlang innel ila, kan fate nen inhmangaih tawn ila, inhrethiam tawn ila, Lalpa chhandamna te hi chhungkua changtu kan lo nih theih nan a inbuatsaih in i thawk ho vang u tih kha kan insawm duh a ni. He hun ah chhung hian chhandamna kim changtu kan nih theuh theih nan chu chu a mamawh hle awm e. Psalm number 23 changah khan ka lu hi hriak a thih tawh a, ka no ah hian a liam reng a, mathei loin thatna leh ngil neih nen ka dam chhung zawng mi zui zel ang a tih kha. Chuvangin Psalm number 23 a sawi ang hian Lalpa thatna changtute kan nih zel theih nan Lalpa'n awmpui cheu rawh se. Awle. Josua bungruk kan chhiar chuan Rahabi chungchang kan hmu a, Rahabi te pawh kha an in atan chhungkuain a a pa te leh a nu leh pa te leh a u leh nau zawng a vua vang zawng zawng Rahabi in chhunga awm zawng zawng kha chu thi lovin him takin an va la chhuak tih kan hmuh kha. Chuvangin Ina awm, stay home, hi thil pawimawh tak a ni tih hi eng hunah pawh Lalpan thil ropui a tih dawn a, chhanchhuahna hna a thawh dawn chuanin kan tan a mamawh hle tih kha kan sawi tel duh leh bawk a ni. Pentecost niah khan in chhunga awm zawng zawng ten Thlarau Thianghlim an chang a nih kha. Tirhkohte thil tih bung hnih, chang hnih ah te bung li chang 30 pakhat ah te a lo lang a ni. Chuvangin, tunlai kan hun tawn mek hi Pathian hriat hun leh amah kan pawl hun, hun remchang tak a ni a, hrileng hi Pathian nen hmachhawn tur kan ni tih kha i theihnghilh lo ang u. Keini tan lo buai viau tur a ni lova, amah ringtute kan nih avangin kan Pathian kan hnaihna hun remchang a ni a, Amah nena inpawlna hun tha kan neih theihna tur atana kan hunte lo hmang thiam turin kan insawm duh bawk a ni e. Khawvel finna leh thiamna ralthuam tha ber pawhin a ngam loh. Tunlai tak hian Covid 19 hri leng mek karah hian kan himna awm chhun chu Lalpa Kan lungpui a ni. Psalm number 46 kan en chuan Lalpa hi kan inhumhimna kan lungpui a nih thu min hrilh a ni. Chuvangin vawiinnia khawvelin himna a nei tawh lova, a Pathian awm ka ring lo ve tia au au te pawhin Pathian a awm an ring ta a, belh tur leh in leh Rin tur neih tawh loh chinah chuanin Pathian ai bak rin tur an hre lova chuvangin hei ring lo mi kan tih atheist te ho te pawh Pathian awm ring lo ho te pawhin khawlaiah te an tawngtai ve ta a tih thawm te kan hriat kha. Chuvangin vawiinniah chutiang tawngtai thawm kan hriat thin avang te leh ringtu khawvela A ringtu awm zawng zawng te Lalpa hnenah kan tawngtai mur mur mai a, kan tawngtai au aw hi Lalpan a chhang ngei ang tih pawh kha i ring tlat bawk ang u. Tunlai hian hei keini Kohhranah phei chuan tawngtai khaidiat kan hmang a ni a, darkar khat hun kan hmang hi a hlu hle a ni. Tawngtai khaidiatah darkar khat te tein hun kan nei hrang hlawm a, Kan hun theuh kha sipai duty, police duty ang kan ni a, ral rama duty chuanin darkar khat chhung lek a duty hlan khan a lo mut thluk palh chuanin e ral an rawn thleng anga an an tlawm thei a ni. Amaherawhchu duty ina fel taka harh deuh maia A duty kha a lo thawh tlat chuanin ral an rawn kal palh pawhin kut a lo thlak a, tichuan ralin an rawn la thei thin lo a nih kha. Chutiang chuan tunlai hian tawngtai mite darkar tina tawngtai kan inthlak a, kan beih mek lai hian kan hun hi a pawimawh hle a, hetah hian kan duty ral vengtu kan nih avangin kan ral ven chhung hi Theihtawpin, theihtawp i chhuang u khai, i tang theuh ang u tih pawh kha khan infuih duh nghe nghe a ni. Tichuanin kan hun hman theuhah Lalpa tanah darkar khat emaw, darkar hnih emaw, darkar chanve emaw kan tawngtai kan inhlan hi i thil pawimawh tak a ni e tih kha kan sawi duh bawk a ni. Zirtirte hnenah chuan a lo kal a. An muthlu chu a rawn hmu a, tichuan Petera hnenah, E khai, darkar khat pawh in inral ring thei lo a ni maw? Thlemna in tluk luh loh nan in vengin tawngtai rawh u, thlarau zawngin a huam a, tisa erawh chu a chak lo a ni, a ti a, Mathaia bung 26. Chang 40 leh li khatah khan kan hmu a ni. Chuvangin Lal Isua kha an man dawn zan khan Gethsemane huana an tawngtai laia a mi rin ber te a hruai a, tichuanin an tawngtai hetah hian lo veng ru leh a tih khan lungngai taka a va tawngtai hlan khan an veng thei lo an lo mu thlir ta mai thin kha a mak a ti a. Chuvangin darkar khat ngawt mai pawh min veng thei lo, in tawngtai thei lo chu a mak e, chuvangin in ring rengin tawngtai rawh u tiin ringtute nun atana pawimawh em em darkar khat in ringa darkar khat ral venga tawngtai tur hian zaninah hian a koh bik te kan ni. Darkar khat chhung hun hi pawimawh tak a ni a, Hlu takin i hmang ang u. Lalpa hnenah a thu a nena a sawi te ngaithla pahin tichuan a hnenah kan mamawh te thlen pahin Lalpa nen inpawlna hun hmanga he tunlai hrileng karah Lalpa hnena inhlanin Lalpa hnenah kan damna tur atan hian i tawngtai zel ang u tih kha kan inhlan duh a ni. Chuanin in thinlung mah ang suh se, hlauh pawh hlau suh se a tih angin kan thinlunga manganna kan neih chang te pawh lo awm mah se, kan Lalpa Isua Khrih hi min tuarpuitu leh min hruaitu a ni a, amahin min awmpui zel dawn avangin hlau lova, mangang lova, chi ai lova, buai lova awm turin zaninah hian kan inchah duh a ni. Tawngtaia tangtu zawng zawngte hmalakna hi ropui kan ti hle mai a, Lalpa hnenah beidawng lovin i tawngtai zel ang u. A min chhang ngei ang. Lalpa'n kan tawngtaina hi a chhang dawn a, tichuanin a la chhang zel dawn. Lalpa hnen atanga chhanna tha tak mai kan dawn chhoh zel theih nan zaninah hian darkar khat Hun pawimawh tak mai hi e hmang chhunzawm ang u khai. Chutiang bawkin a hnenah kan rilru a kan ngaihtuah te hre rengin inah i awm ang u khai, in atangin fim takin Lalpa i dawr thin ang u tih kha khan sawi duh a ni. Tin, hei kan hun a tawpna lam a ni tawh mai anga zaninah Lalpa hnenah kan inhlan a, a hnenah kan nunna te hlantu kan ni a tih chuan in atanga amah betu leh a malsawmna changtu kan nih theuh theihna tur leh tichuanin Lalpa hnen atanga a thil tih theihna changtute kan lo nih a, darkar khat hun pawh tangkai taka hmangtute kan lo nih theuh theih nan Lalpain kan za tan malsawm rawh se. Tin, zaninah hian tlem naktuk zan atan kan program a ka rawn puang nghal law law ang a, naktuk zan darkua ah Covid 19 hrilengin khawvela Kristian te a nghawng dan leh tunlai Kristian te news a kan ngaithla dawn a ni. Rev. Zohmingthanga'n hun a rawn hmang ang. Naktuk zanah chuan hei hi keini ho kan rawngbâwl hona a ni tih kha hriain Pathian hnenah hetianga hun pawimawh tak kan hmang thei te hi a ropui a kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Ngaithlatu zawng zawng te hnenah Pathian malsawmna tharin lo thleng rawh se. I tawngtai ang. Khawngaihna, thil tih theihna leh hmangaihna khat chungnung bera kan Pathian he khawvel buaina karah nangin min veng a. Covid 19 hrileng avangin khawvel a lu a hai a, a buai a, sorkar an buai a, Ralthuam tha pui puiin an ngam lo va, Lalpa khawvel hi tunah hian an tui zo a ni. Chutianga awm mek laiin nang erawh chuan i thu kam khatin he natna hi i ti bo thei a, nang chuan i ti reh thei a ni tih kan hriat avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Zaninah pawh hian. Khawvel hmun tinah ina awm tur te an sawi a, hmaan atang tawhin nangin thil ropui i tih dawn chuan, i mite i chhan chhoh dawn chuan ina awm thu te i lo puang thin angin vawinia pawh hian Lalpa kan Pathian ina awm zawng zawng te an chhan chhuahna tharin lo chang rawh se. Tichuan him taka hun kan hman theuh theihna tur te leh Nangmah ringtuten i hnenah thahnem ngai taka kan tawngtaina te hi i lamah rimtuin lo thleng sela, nangma thil tih theih tih lanna atan nangin an hmang bawk ang che. Zaninah pawh Lalpa kan Pathian ina awm a mamawh zia te leh darkar khat lek hun pawh Nangma lama kan inpekna hi a pawimawh zia te min hriatchhuah tir lehin chutianga nun hmangtute kan nih theuh theih nan i tanpuina min chantir bawk ang che. Lalpa nangmah ngaitu zawng zawng te hnenah thlaravin han inpuang leh la, i thatna thil tih theihna han lantir ang che. Pathian kan Pa hnena mi khawngaih hmangaihna Lal Isua Krista khawngaihna te leh Thlarau Thianghlim pawlna kaihhruaina malsawmsakna duhawm tak chu en za chungah kumkhuain lo awm zel rawh se. Amen.